online na nuam ti takin thil lei tur zong kwale moi in ti mai thei ma se ni na taka sumdawngte'n en chin na experimenta nan mangmek chia I thil du le o zong tak mangin an thlem thin che ani thili lei thei nan thil man to u chuak le leichak omlo tak an hmu tir masa chia chumi hnuwa chuan I thil du zong chu man tlom tak angin alang ta thina hetiang chia hian Netflix poin poisa tamzo ki sen theina turin content shang an chhop chhuah sak chia achang phei chuan I in upgrade thei ngei na turin har satna an siam sak thin che ni online sumdon na khovel hi in bum na tur ro man na siam safik ani a nang chu midangten sum an siam theina tur tan behavioral economists neuromarketers le data scientists ten ro man na an siam ti hlo thling tur a to bira lo amini ole tun tum video a chuan sumdawngte'n an mani dor tu te an bum na chi sang kan clear ho dona channel subscribe like comment le share ba ka hype ka o thil lok zo ki leinan thil lok lo zok fake deal an hmu tir thin che company te hian thil ti tlom tak angalan theinan du thlan tur sang pek chen war hle a ma se chu an thang kamayo theinan an sacha beitani den really hian the economy subscription page atangin hei hi afin fi ani offer pathuman neya online a chiar thei access turin dollar somnga pakwa print chwa sa lei turin dollar za somni panga le dollar za somni panga thovin print chwa sa le online access lei thei ani du thlan tur zinga lai hi thil om anglo lu tukani print chwa sa le online access nei turin dollar za somni panga ni line print chua sa chau leinan engwangin nge dollar za somni panga tho kan senang a hlok lo jok tinge kan leyang ni e tuman an lei du lo reng ani ma se he du thlan tur lo lang ve hian print chua sa le online access in kop lei chu hlok tak angin alan tir thlata mitam takin an lei tum sa ni mia lo aman to ber an lei pha ta thinani hetiang deuh chia hi fast food combos gym membership software plan le airline sitting ate I mu thinang anta na hlok ber I lei theinan du thlan tur hlok lo tak pakhat an lan tir ve shim thin chuta ke ni la chuan lom takin lom thu kan la shil thin zui ni itana kan du sak che recommended for you ti hi an ma ni hlok na tur zo kani Netflix a chumi khami ena wangin tia movies rang an lo chhop chhuat thin hi I mu thin nge yang du sak tak che angin an lang thin ani tiro thenkhatte chu en chak zong po ani kher lo mai thei ma se hetia an ti chan chu Netflix en reng turin an du wang che ni Netflix hian I thil lo en to te tangin an mani tan hlok thei tur per an lo ngai to a show emo movies an ta na hlep that deuh na le an mani siam originals te chu an algorithm chuan amalama aron chhop chuaka alan dan chuan izon mu emo I in ti mai thei ma se an ron chhop chhuwa sak che ni jok Netflix chau hi hetianga ti hi an nilo Amazon poin an thil zor pho chhuwa na a an manga Spotify poin an ma ni sum sen na artist te pho chhuwa nan an mang chin I du zong anga an ron thlan personalization hi itan chuan a that mel hle a ma se thil tum pakhat chau anei an platform a huni man tam pau le suman hlo chuak tam don ti na ni I off mak ani lo chuan an chui track rang che company te ta na an du an hmu theinan kong ol sam tak pakhat chu ishiat mia lovin du thlan na an lo siam thin che entiernan Meta Facebook hi mangchinang account ni siam lain settings tam tak ad targeting te activity tracking te le data linking te hi on savik ani a chu I pompui ngal vek ti na ani lawa ma se engma iti lo off lo wangin in on sai in om thina ni mitam berin setting a lutin thla kan tum ngai lowa meta hian chutianga kan ti hi aring sa hle ni hei hi ril ru manga in bumna psychological manipulation ani a psychologist chuan status quo bias antia thil engemo a omsa thlan selected to ani chuan mi in ngai ven zui lovin an kalsan top thina ni man mo tut fake urgency turanori thil atlem to scarcity hle angalan tir hi in bumna te zinga upa berani a online travel site te hian an mang thiam hle room pakhat chaw om to emo mi so minanen mek ti angchi hi mu chuan thil om mek dan an ron shil na che ani lo man mo turin an tur che ani zir che na sang investigations chuan hetiang an ron soi number te hi room la om zat tak ni lovin an website lo mek tu zat ani ti an fin fi a an tumber chu thudik shil che ni lovin man mo tur che ni
thil chan mai hlo na ril ru kan lo put sa chu chau chuakin kan tum lo dan devin rang takin kan cheta thina ni Amazon po in hetiang deuh chia stock pathum chau a om to ti in min warninga anda thatna warehouse a chuan pathum chau om to an ti hi alo khat nur the ni thila tlem to anga tarlan hian chan lo hlo na ril ru kai thowa in ngai to man lo pha thina ni website ti hian he mishing ril ru hian hrichiang ema she mia lovin ilaka an mang thina ni thilman tlom tak angalan theinan thilman an chhiar to vak thin anchoring an ti chu company in thilman to tak an mu ma sak tir che hi ani a chumi hnuwa chuan thil dang zong zong chu tlom mel vek to thin hei hi a chan chu I thluak khan thilman a mu ma sak ber kha khai khinnan baseline a man ngal thin wang ani kumsang ni som pani khan jc penny chuan khai khinna baseline hi paibo ta se enge thlingang ti fianan thila ti china discount lem zong zong chu an paya thil man dik le tlom pa ngai an mang ta zo kani kor pakhat chu dollar som ria ta tanga dollar som ni palia ti hniam discount ni lovin aman tak tak dollar som ni pali an zuar to pa ma se thil leitu teril ru an min lo hle thil leitu chuan an hlok pha ni in anin shelawani chumi kum chuan an thil shal chu dollar tluk le dingon khat velin atlani ama achan chu sale tech discount a om to lo wangania chuti rol chuan thil lok taka le anga in ngai na kha bo tel bok thil zuar tu sumdawng piang in hetiang hian an ti deuh vek in zuar tu realtors ten in to ber an mu ma sa ber chia motor zuar tu ten aman ti san sa chunga khan discount sticker lian pui an bel bok chin streaming platform le gym ten premium tier thlan tur man to tak an da ve shim shima chu chuan alai ta jok mi tier kha man tlom le thlan tlak angin alan tier pha thina ni sumdawng zong zong in he thil ti dan fiat to a hlo tling ngei don ani ti hriat sa hi manan du vek ani gym ti hian I hlo chaman du gym membership sumdawn na kalphung business model hi I kal lo hian an hlok ber chin Americans ti hian thlatin taksa soi zoi fitness nan sum tam takan manga mizote poin taksa risel na kan ngai poi mo chho chanin gym shang shang po alun hlea sumpo tam tak kan mang chin ani membership fee chau ni lovin eile in tour supplements te exercise lak na thom no te le ei tour risel healthy foods leinan poisa tam tak kan mang china lekha kan zirna sen so zong zong aya tam sen po kanin huamin kanin seng thina ni chuti chung chuan America rama chuan ramdang ang bukin thaulutuk obesity hi anla boy pui reng thowa achan pakhat chu chiang sa hle chu exer lak reng peilo wangani mitam tak chu phur takin anin ziak lut sign up a chumi hnuwa an phurna area masen membership chu an cancel chuang silau chu gym ten an lo hlok pha thin hle ni exer lak na man ruwa te mang tu an tlem pau le siam that na le enkol na sen so tlem sot don ti na ni a gym lar tak planet fitness te chuan he thil hi an hre chiang hle a an gym then khat chuan member sang sari chuang anei lain an gym chunga chuan tum khata mi zawel chau ten lengani khol chan puina manga thil tak tak choi an support lo hle a heti lai hian free weights dumbbell le dang te chu mi tlo potlem na kilsira an da thung achang phei chuan pizza emo bagel chang e ho na zan ten nei thina chu taksa zoi tumna nen chuan in kal hle ni thau tak le in soi mamo rengi ni chuan gym ten member nei bil reng don ti na nia chu wang chuan gym kal nge ngai rengla an du zo ka ni restaurant ti hian rong color mangin ithil ei dan an thunun trin McDonald's hian asen red le a eng yellow hi an moi wang shim thlangan ni lo asen hian taksa achok phura lungphua tirang deuh boka chu chuan ril tramna thlen the ni a eng yellow hian lumna man mo na le nel omna a pethunga heng rong pani I mu dun hian ril tramna le thutuk na siam zung na fast decision making a chau chuak trin ei tur siam tu sumdawngte'n po in he rong pani hi tum nei sa rani nan mang ve vekani Burger King KFC In and Out le Wendy's te hian a sen red hi an mangtlang puya nelom mil tur siam nan a eng yellow an mangbok thil dang le a chuan restaurant changkangten shingduk dark green uk brown le eng light dim tak an mangthunga a chan chu ril ru thlamwang takayom theina na ni thlona te hian ril ru ti ha dam turin rong pol blue an mangthunga damdo in puin hetiang bok hian an ti thina ni
rong color hi mishing nung changthunun na manra thatak ania tin company te hian mandan an thiam hle bokani rating sangbir 5 stars te hi lei thei ani review tam tak in tler thlatur kan hmu hian kan thluaka na thokchin rating sing khasanga chuang le a average 4.6 lai I hmu khan irin hlelna bo ngal veka midang zongjong in an lo fiat to vekani ti sha in iril ruwa thlaman phachin hei hi social proof midang pompuina na tho danani until siam chwale zorte ani na tak ain midang ineng tin nge an ngai ti mangin kan te chin entirnan amazonin midang te ngai dan kan rin na mang hian min bum chin ani review sang tak 5 star tam tak te hi discount codes te cashback groups te le thataka review chuan lomandon the wanga review tu te wanga 5 star nei alo ni chin hetianga lem chan hian chan thatak aneya ma se thil lei tu tam per chuan kan chui chiang phe chin lo review tu tam tak le rating sang tak chu an hmuwa an lu an bua a thani hi midang point than ti emai ti in add to cart ti kha an metop mai chinani nangma azirin thil manan thlak kwal chin dynamic pricing chu kan shet mi alawa thil manan thlak danglam chin dan hi ani bera thili leya piangin I shet mi alawin na alo thok renga online a thil I leilaya aman I hmu kha I omna hmunte I thil lei to dan te le I thil lei hun lai time of day a zero chocolate zila an ron chut chua calculated on the spot ani tlang pui I me chua randan scroll speed po in thil mana thlak danglam thei hianani thona airlines te hian thutna tler khata changa logna tam thei ber hmunan he thil hian manglar hle thona ticket chu voi tam tak I en non sek chuan amana lo sang chho zel theya a chan chu system khan I en chin mai ni lovin I du hle angin alo ngai wangani dorpa ngaya po chutiang chu thleng thin bok customer hlui regular shopper chuan thila lei nge don ti system ina shet logo wangin customer thar ai tawin thila lei pha theni kumsang hi chaukan amazon point soi selan lo hlea a chan chu customer sang te dvd thu huna man sang an share ni ti an shechuaka dvd chu ainang veka ma se algorithm khan a leitu kha asang vekin alo chen chi a leitu zirin aman alo chiara amana in ang lo tanwai mai ni ani nataka chuani thil leikha aman tlom beri thlangani lowa algorithm in itana alawra man to sa khai thlang jok ani soitur dang tam tak po ala chowa ma se du tok le shi phot mayang o channel subscribe like comment le share ba ka hype mol kha o